thian pa pasal tha ini khamo tur ram ro a han ti sapa theini se a thian pa ai tor chu a thang jok nge angle pasal tha ngam to na bung riat na ro mei zam kara khian thok le khata khuwa chu aron duai ta thut mai le ruwa sur tur ni om hrim chuan chum chu cha pui te chuan van bo ruwa ka chuan aron in hlom let tupa marlam atang chuan thi aron thovu vuk ngal boka chuta ameu zong ma ni in lam ngai tu in an boi ta chung hloma man mo takin an bu pho te chu an han seng soka arbom te po chu khi in alen bo mai lo nan an seng hoi zunga no pang then khat chuan an u te chu orol topin an lo aw ve tronga chutia kho om dan ron in thak ta thut chu mak an ti tlang hlom kher mai ngama chu khuma chuan a han let thoka mak em main apum chu aron pong zor maya mutu te chuan mak an ti tlang hlom kher mai chuta ataksa chu ron khongmar thutin a khur ta chora chil thli te chu a far dua a ming pual roya a top nan ti ni om takin a han hloya a zal riya a cha thak rual che chuan arina ring mang khengin tek aron tlaridur boka an phuchiang hlom kher mai soiveli in sum zo lo chu a trap chuak tanghal phonga a fapa chu bo in taya avamak ngai vele inu hi heti mai hian mo min kalsan le min ngai tu lovem ni eng tin nge inaw nen hian kan ron khosak chhota kang ni ti in a trap roya midang po chuan an mitui an lo huve mol hloma thang pui chu ron tlan lutin khuma chuan aron bok thora chuak em mai hian ka u ani theilo ngatinge min kal san tak mai ka u lo kir le ro itel lovin engtin nge kanom ta kang ni ti pa in atrap zoya sain hu na me po in amit tui chu adang zo bik lo a thian pa kut chu chel pa in thian pa avamak te thut vele pasal tha heti mai in fam khua i lo yang ti ka lo ring ngai lo sin min vat ti shil hai tak em ati vonga an thom hria in then om khoveng an lo pung khom thuaya lalle khon bol upa te po an ron lang ve ngal thuaya lo lama om te le midang shil turin zual ko an in tir ngal zunga a thein ngam to na te in chu an lo sing sanghal zung boka lalngur lian chu shil hai tak chungin ngam to na khumbula chuan ading vanga chuti main a pasal tha chuan a pe lo sanang ti a ring phak bi khau lo ma se mishing te hian nun na chunga thu kan nei miau si lova thi na chuan pasal tha meu po azu abik si lo in sum o tak chung hian pasal tha mang tha le pial ra la ipa ke nga chuan thamong takin chol nang che a han ti sapa ngam to na thi tu chuan khuwa adeng chuak rang kher mai a then chuan kha mo karin ange yani an ti lai in then khat ero chuan an ring thei lok lova mak an ti in oi har sa po an ti hlom kher mai chuti lai kara thang ruma ero chu arokin anui vur thunga tuna chuan adu ange in thang pui chu athu huaya ada thei don ta ni in alang thim chiat ma in ngamaruang chu an vuiliama uitu le khongai tu po an thanem kher mai mi in ngai klom le poisoi lo pasal tha huai san boxi chu khotlangin an sun ani bere zana ron thlenga khohar in leng an lo kalkhom naka
tu ma lim mel pula anom hek lo chuti maya an kho pasal tha anakin loka an kho dai ngul ni mai turin fam khuwa a han loi san tamai chu run thak an ti tlang theu ni in alang soiveli le thangpui po khongai tu an nga kher mai chumi tummeu chuan vomsa ta poin thangpui chu akhongai ve hial manani ngam ton a ber a om si lawa chuan thangpui chu nupuya nei thei nge a in ringril ru hle nge a ril ru po a lim ru veng mai ani ngama an phum tuk chuan ti mak tak a om tatat mai le chu ti chu engdang nilavin ngam ton a than in hai thu le a ruang bo thu ani a shema saber tu po thangpui ani nge a zing var triana a u than chu a vatlo a mak tak main than chu a lo in hong huwa wa a u ruang la mu tur a om box si lo tu in emo a u ruang chu an la bo ani ringin man mo takin a hole thua ya an in riak tlangwal ho ne na chuan thil om dan chu a soi ngal thua ya chu ve le tlangwal ho chu ngama than om na lampan chuan an tle phei thanghal du la sai nu na po in a lo hriat ve le arangin a thian pa than om na lampan chuan atlan liam ve nga thua ya ngama than chu a lo in hai hong huai maya a ruang ho tu reng a om si lo tlangwal ho mak ti chu an chek tlak hloma he thil ti tu hi tu nge ni ang eng atan nge mi thu ruang to chu ati ang ni ramsa in an haya ni ange han ti don se eng ram san hi ma mu tur a om bok si lo mishing kut nu le su nu la chu tui chunga sang nu chui tum ang main mu tur reng a om bok si lo amak ti mai lo chu soi tur po awang kher mai chu tiang thil a thlen ta ka chuan lalngur lian a chuan a khon bol upa te mai ba ka pasal tha le wal upa te chu a ko khom ta chuk hloma an thu chuak ngai changin tlangwal ho po zolbuk lama an om khom thapa kong le lama ero chuan ngama than in hai thu le a ruang bo thu chuan nu nau thin a thongin no pang ho phei chu chhun ko enga po chuak thangam aram an om lo hia lani lal thu chuak angin chumini chuan ngam ton a ruang chu an zong hala nasataka an zon nu po in engma mu le hriatero an nei lo ma se beidon ero an tum lo chiang kher mai atu ka chuan apa chuakin an thok chuak thale ngata an khoram chin chu an chilpul ne kher mai ni lenga an zon nu po in mason na ero an nei lo chiang kher thungani makpo an ti tan to a tu soi ber nge ti po hriat si lo hian ti mak pui a thang tan ta a ngama ruang chu ram huain an rubo ani ring tok po an om tanuk mai le soi veli te tan chuan sheom takani an fapa awanga khotang buai zia po an huve veka in thlashun om ati ngoi to mai ani ni sari izet an zon nu po in ngama ruang chu an musau tangang lova chumini chuan ruang zon chu an ti top taringot mai ani ngam to na ruang chu khoya nge a om ta kang ti chu anin zo tu theu hloma tu man a chan na ero an hre thei si lo then khat chuan ngam to na khan huai ho poi a khoi anga an thin rim chuan ama chu ti hlumin a ruang po an rubo zui ta ani te an ring viau hloma ma se chu tiang rin thu mai chu lalin soi chua a khap tla tawangin an soi chuak ngam hlom lo ani soi veli te nu fa chu an khongai thak rak nge mai an in chete a chuan khohar takin an thutlok plok ani bere rin lo takin an khon bol upa thang ru ma fa te chuan kong eng kima an ron chom dol chho ta zar maya lo lam na tul zong an ron tho sak vek bok nen
soiveli te nu fatan chuan lomom takani vom sa tala chuan zantin mai alen chil tlut boka soiveli ril rupo ane tan takhop mai sai nu na po in a thei angin soiveli te nu fa chu atlo ve thina tin a man changin a thian pa ruang po azong rufo thin bokani ma se heti lai hian apa unau pa mual pui kholal lal ngur ku nga chu thi ngamin adam lo tatlat maya a thi ma nge ya a unau pa fa pa chu mu adu tlat awangin lo thei lovin sai nu na chu mual pui khuwa a azin angai tatlat meile she hle ma se apa thu chu nial rual ani si lo ril som tak chungin mual pui kholam pan tur chuan a chuak tate pawa tu khat chu thang pui chuan anu hne na kanu va in chu chome lak pa in lo lama ka zuk te har mai te ang a han tia anu po chuan ni i pe chuan zukal ro khai a lo ti ve mai boka cho e kham chuan thang pui chu lo lam pan chuan a chuak tang hala kot chua po chuan chol khomuang lavin ama chau chuan akal naka alung chu a chakher mai a u chu ladam ve ni se chuan lim takin lo lam panin anin chom ve ani om si a lo azuk thenga engkim mei chu a u sul nu hlir ani boxi thama chuan a thunaka amit tui chu aron farta zunga lung che em hian a trap ta zoya reilo te a trap mu hil chu ani tameya mut a mu that lo na a rei to bok awangin chutia a han muthil ta ka ro chuan a mutui ta viau maya tham lampana vomsa ta ron kal thom po chu a reng lo vomsa ta ero chuan thangpui kal tur kha alo muru reng maya ril ruten om tak pu chungin azui runghal hi ania thom dim tak chungin tham chunga chuan a han luta midang anom nai lo a han ngai changte te phota midang tu ma anom ve lo ani ti a chian nu chuan tham kong khar chu dim zet hian avakhara thangpui mu hi lai chu a thlir wanga chuta phim khur zet hian apuan bi lai chu a hlim sak riaya thangpui chu aron har chuak zoka vomsa tan alo bo bedru nani ti a han hriat chuan lau zatin atal ngal vata ma se mi patha chu ne rual ani si lo tre chu atum la in vomsa ta chuan aka chu a hup sak mia mai boxia thei to pin atang ve ngala chu timaya tlom chu atum lo chiang kher mai vomsa ta chuan thangpui tang lo mai te min he don chuang lo ka thu oila nuam takin ka siamang che a han tia thangpui ro chuan izak chai lom ni engtia hetia min ti ngam nge ini a tho vat ro ti pa in vomsa ta chu a han nam soka vomsa ta la chuan ka du ka mu ma chuan ka tho don lo reng ti pa in thangpui puan bi chu a han hlim sak dora thangpui chu tangve te ma se mi patha chu a hne ngang si lo vomsa ta laka chuan atlom tang nge a vomsa ta chu loting in ti tak chung hian a tho thura apuan ven chu siam that pa in a facebook lut le ngala nui so zeta thangpui en chung chuan tuna chuan kanula ini to ti siang che ka thu i oi lo vei chuan i mual pho hle ang ti saro a han ti khum saka thangpui chu mitui ta zoi chung hian a han thowa a taksa engkim mei chu anavel vek ni ber hian a sia a vomsa ta chu thinrim zat hian a han mela okhur lok chung hian i thil ti man hi chu i la mumalang engtik lai ma in inula kaningai bok heklawang ati khum ve si a vomsa ta chuan ka thu i oi lo chuan mual pho le zak takin ka siamang che lal hne na i soi ani phei chuan inu nen ka that nga lang chau bung zet hian a han tia
thang pui chuan a hlau kher mai vomsa ta hian a that the hau in a ring lo ani tlai lam a lo ni a lo sul ho hun chuan thang pui po ril ru na tak chung le thin rim ru tak chungin a ho ve ta na a thina rimin za po a zak nge mai a u kha chu omse he tiang thil hi chu a chunga a thleng ho lo tur vomsa ta ero kha chu lo tling in ti chat hian a khivur vur renga thlama tanga a chu tak nu khan sa chang turin mong mual ram lam chu a pan zui nga la mong mual rama hian sakhi an tam thina wangin ani po hian sakhi ka chu a in be sei ru hle ni a van nei asiam ani te che kang chu sakhi nu thar fashan mai hi a han hu fu hlau maya ti fu in tiru tak chungin sakhi nu chu a chui zui ngal ta chata ni tak don ruaya po chuan a son hu chui lai chu a tong fu thei ta reng lo maya khua in a thim nan thei tangial donin a sia a ho san mai po a ril rum to a ma se lo chama han hongot chu a hre deuh awangin beinge sei rundung ti in a han chui zui le shama a hnung lama chuan keipui lian zet hian a zui ru ve rengani ti chu a hre der si lo a hnu chui lai ringot ngai tu a kun dun lai chuan a hnung lama thom han ri deuh rak hi a han sia a eng thil nge ani ti hriat tuma a han hoi chuak tur chia chu keipui chuan a ron zuan thlutopa a ngonga tak chuan a ron se ngal chata vomsa ta chu han tal deuh ai aya chuta zoi in a zal taria ria keipui chuan thinrim ni om fashan hian vomsa ta taksa chu a se chik khrup maya du to ka han soi saknu a meu chuan vomsa ta ruang chu mu tlak po a omlo khopin a thler veng vung to mayani keipui chuan a mi se chu ei ta nge po ti chuang lo chuan a kalsan le ta daya reilo te a ngo chunga chuan a pilpo zui ngala vomsa ta ruang khongai thak tak mai ero chu thotle in an vir hal huta chunglam van sang tak atang chuan mulukol mitwar tak te chuan aron huve ngal thuaya vomsa ta ruang omna lampan chuan an ron bir thangal zunga zanlai ani to a mitam jok chu tui takin an muhil bora kholai po chu are tuka tu ma veiwak mu tur po anom lo zolbuk thompo are ruya lal in lama tang po in thom hriat tu reng om to lo thang ru matai na ve thung ero chuan vomsa ta ramwak aron la holo awangin an chung kwa chu an lameng thap hloma vomsa ta hi sa chang tur mai maya chuak ani awangin chuti chen athang tamai chu an ngai ati thalovin to suala tok ta emni ang ti chu an ngai tu ru theu hloma hanzon ngal thut po chu du viau ma se pasal thangang ani boka zan hi khatlek ram hnuaya hanria chu thil om thei ani ve tho awangin thang ru ma chuan a fa te hna chuan naptu jing khowar ve le midang hriat lovin in unawin in chuak anga chanchin hriat in tumdonia zan po a rei to hi nangni po zolbuk lama avakal to u a hantia thang ru ma fa te chu zolbuk lampan chuan anin zui phei thlia loma thom ding takin an thian te zinga chuan anin thol ve ngal soka reilo te an muhil ve ngal thuaya atu jing khowar rualin thang ru ma fa te ho chu an tho soka in lampan chuan an ho ngal wanga in an vathlen chuan an u vomsa ta chu alo ho to an be sei ru theu hloma ma se in chunga an pa ber lo veiton chen an han mu chuan thil om zia chu soi ngai lovin an sathiam tlang kher mai an in siam soka khowar ar khuang thlei kara chuan ram lampanin an chuak ta vomsa ta khan mong mual ram lama
sachan tum ni a in soi awang chuan chu lam pan chuan ding takin an kal ngala an upaber da tu deng khu ma chuan ma hruain sang vela thang thuya le ral ai te chuan an zui nak boka an ril ru chu anuam lo tlang hlong kher mai biak po in belem lo chuan an kal mok renga mong hua ram chin an thlen chuan fim khur takin nu ma vel chu an han en kuala an mit chu an len kual ngal ruaya khua alavar chian lo awang le an omna lai chu ngopui hnuai ani boxi awangin an kho mu po ala fia lo kher mai eng emo mu in ring tak chungin an mit chu an len ruai reng thowa deng khu ma chuan rim dang lam tak hi a han ria a chu rim chu sathi toi rim ni om tak hi ania anaw dang te po chuan rim dang lam tak chu an save thuaya an hnar chu an len vat hloma chuta an ma loka eng thil emoni leya lo muzum chu an va mutanol maya rang takin an va pan ngala an hlo thon ange in an u vomsa ta ruang nge zong alo ni chiange vomsa ta ruang chu mu she om khopin sa in an lo eina sat man to a u naw te ho po chuan rap thak an ki tak setani alan dana chuan an u chu sakei na se ni nge in an sia a chan po chu lai vela chuan sakei niak a chiar dupa an thin arim tlangin soitur po an van nge mai deng khu ma chuan a chang chi sang vela hna chuan khua han kir le tala kapa hna chanchin han silang che tin ruang hlom turin tlangwal ho iron hruai ngal don nia than po lo lai lok bok sela a tha ang a han ti a sang vela po chuan thu dang soi lovin kholam pan chuan a kir le tawang wanga thang ruman a fa u ber a chana ni ti a han hriat chuan a mit deuh sul maya sakein a se hlumani ti a han hriat tir phei chuan oi harsa atingei mai vomsa ta hi an lo chuang ve viau thina chuti mai in sapui laka atlo mang ti alo ring phak ngai hau si lo aril ru chu anange mai eng po ni se lo hne na thlen phot tha a hria ta wangin lal in lampan chuan a chuak tanghal wata vomsa ta nu tap thoma then om khoveng an ron pung thuaya reilo te chungin vomsa ta thi thu chuan khua chu adeng chuak ngal wata a ma lokin ngam to na an lo sun to a tuna pasal tha vomsa ta an chan le tamei chuan pa upalam tengai ati thalo thokhat kher mai kan khua hian chiat na eng emotak kan tong don po anima na ti in an ngai tu ru neu hlom hialani vomsa ta ruang hlom tur chuan mi pui an ron pung khom thuaya wal upa in ro an han rel zunga then khat ruang la tura an ti lain then khat ero chu thlan lai turin anin ruat thunga ti chuan tlangwal tamjok chuan sang vela chu zuin mong mual ram lam chu an pan ta dul hloma vomsa ta ruang chu mu tlak ani lawa wangin puanin an tuama khua a po lu pui lovin daya an phum fel ngala a thlan chu zan thung ngot tlangwalin an in ven chok nge ani thang pui po in vomsa ta thi tu chu alo hre thuaya mak ati in rap thak po ati kher mai chuti rualin alom ril ruviau loisi a vomsa ta chuan thil ti sual man chu a muta a angai mi mai ani hun rei lo te chunga pasal tha pani ngot an chan ta ka chuan lalngur liana ngai po a thalo kher mai a khua a chuan chiat na dang a thleng le ang ti mol chu a hlau ber ani a chan po hetiang ani zel chuan a khomi pui te hian an pem san mayang ti chu a thil hlau ber ani a chu ba ka an then om khua mun zolal hian an ril ru mang an lai tak hian aron run thu tang ti po a hlau ru viau maya
mipui chi ai lai tak ani si a tuna zet chuan hriang pui khua khonwam le ralmuang tak thin kha a chan po hriat si lovin mipui nun chu aral ti ta hle mai engthil thalo ematak ron thleng le mai tur anga ngain lau thongin thin phude te pin anom hloma pasal tha te chuan dai vel te chu an hrut kual ta fowa sapui le ral an lo hnai takin ti in tlangwal ho po chu engthil po lo thleng se ham hai mi lova che chuak ngal mai thei turin an ral ring rulhom em mai ani pasal tha ngam to na bung riat na atop ta chiar hi kala nal em lowa ngai thak dan kha in lo thiam zel mai don nia